Krista hringnun bung 23na, Kalvari. Mipui aurawl leh hmuhsitna nasa tak karah Isua chu Kalvari lamah an hruai ta a. Pilata rorelna in kawngka a han pelh chuan Baraba khenbehna tura an tih Kraws rit tak chu a koki hliam thi hnuangah chuan nghah a ni a. Isua ruala khenbeh tur rukru pahnihte pawh chu Kraws put tir an ni ve a. A chauh tawh em avang leh tuarna nasa tak avangin chhandamtu tan chuan Kraws chu a rit em em a. Thui pawh penpui thei lovin thi dangin Kraws chu a tlukpui a. A lo harh chhuah leh chuan Kraws chu an han put tir leh a. Pai chawn chawnin thui pawh penpui thei lovin thi dangin leiah a tlu leh a. Amah nghaisatute chuan a phur chu han kalpui thei zia a ni lo tih tunah an hre ta a. Tichuan a phur rit phurh zahthlak tak phurhsaktu tur zawngin an buai ta a ni. Tichuan Kurini khua ami Simona chu lam hawia lo kal chu an hmu a. Tin an man a, Kraws chu Kalvari thlengin an put luih tir ta a. Simona fapate chu Isua zirtir an ni a, ani erawh chuan chhandamtu chu a la pawm ve ngai lo. Isua kraws putna hun remchang a neih hnu lamah chuan a lawm ta em em a, chu phurrit phur tura an man luihna chu a tan piantharna bul a lo ni. Kalvaria thil thlengte leh Isua thusawite chuan Isua chu Pathian Fapa a nihzia a pawmtir ta a ni. Khenbehna tur hmun an thlenin thiam loh chantir tak te chu nghaisakna thingah chuan phuar beh an ni ta a. Rukru pahnihte chu an tal chiam chiam a, mahse chhandamtu chu a tal ve lo. Isua nu chuan chu kawng ṭihbai awm takah chuan amah chu Kalvari tlang thlengin a zui a. A phur ritin amah chu a delh beh reng lai te chuan a rawng han bawlsak a chak a, mahse phalsak a ni si lo. An kalkawng hahthlak taka ke pen tinrengah chuan a Pathian thil tih theihna chu lantir a, tualthah hmang mipuite mithmuha intichhuak turin a lo thlir reng a. Tunah chuan an thlenna tur tak hmun chu an thleng ta. Tichuan rukrute chu thingah phuar beha an awm chu a hmu a, chumi hun chu a tan lungngaih hun a va ni em? Mithite hnena nunna pe lehtu chu a inkhen behtir phal em dawn em ni? Pathian Fapa chu rawng taka intihhlumtir a inphal em dawn em ni? Messiah a nih ngeizia chu a ring lo leh mai dawn em ni ang le? Natna tuarte tana a phar thinna kutte Kraws chunga phar a han hmu a, tuboh leh thir kilhna an rawn la a, chung thirte chu a taksa nem taka khen luh an nih chuan, Zirtir ho lungngai beidawnga awmte chuan chu thil hmuh hrehawm tak chu hmu lo turin Isua nu chau leh thi danga awm chu an kalsawn pui ta a. Chhandamtu chu phun nawi lo leh engmah sawisel lovin a awm a. A hmai chu a dang lep a, mahse muanna a awm a ni. A chalah chuan thlan lian pui pui a lo bawl chhuak ṭuam ṭuam a. Chu hun ṭihbaiawm takah chuan a zirtirte chu an tlan bo vek a, amah chauhin grep sawna khurah a rap sawr a, mipui zinga mi tumah a hnenah an awm lo, Isaia bung 63 chang thum. Sipai ten an hna an thawh mawlh mawlh lai chuan Isua thinlung chuan a tuarna pawh hre chang lovin amah nghaisatu ten an thil tih rulhna rapthlak tak an la tawk tur chu a thlir reng a. An hriat lohna pawi tihpui em emin an tan ngaihdamna a dil sak a. Ka pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih an hre lo a ni e, tiin Luka bung 23 chang 34. Pathian hmaa mihringte sawipuitu nihna chu Isua'n a chang ta. A hmelmate tana a tawngtaina chuan khawvel a huap a, khawvel pian tirh ata a tawp thlengin mihring awm tawhte leh lo la awm zel turte pawh a huap vek a ni. Kan sual apiangin Isua chu kan hliam thar zel thin a. A kut chhun tlang hnu chu Pa Lalthut phah hmaah pharin, Hengte hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni e, a ti zel thin. Krista chu Kraws a khen beh a nih ve leh mi chak pui puite chuan dim lo bak sakin a phunna turah an nghat chawrh a, chu chuan Pathian Fapa tuarna chu a tina zual sauh va. Pilata chuan Latin tawng te, Greek tawng te, Hebrai tawng te a ziakin Kraws-a Isua lu chungah mi zawng zawng hmuh theih turin a tar a, Nazareth Isua, Juda-te Lal tiin a ziak a. Juda-ten chu thuziak chu tih danglam an dil a, Puithiam Lal ber chuan, Hetiangin Juda-te Lal tiin ziak suh, Juda-te Lal ka ni a ti tiin ziak rawh a ti a. Nimahsela Pilata chu ama chak loh tawhna avang chuan a thinur ta a. Chung roreltu ho itsik hmang leh suaksual tak ho chu a ngainep em em bawk a, chutichuan ka ziak kha ka ziak zo tawh tiin a chhang a. Johana bung 19, chang 19 atanga chang 22. Isua chu Kraws-a khaikan a nih ve leh thil rapthlak tak a lo thleng a, puithiam te, roreltu te, lehkhaziaktu te leh mipui sahawk ho te chu ai khatah an luang a. Pathian Fapa hnukchat tur chu diriamin, Juda te lal i nih takzet chuan intidam rawh tiin an au el a. Luka bung 23 chang 37. Midang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo. Israel lal a ni alawm, tunah hian Kraws ata chu lo chhuk ang hmiang. Tichuan amah chu kan ring ang, Pathian a ring alawm, amah hi a duh chuan tunah chhandam rawh se. Pathian fapa ka ni a ti si a, an ti a. Mathaia bung 27 chang 42 leh 43. Tin, mi vei vak apiangte chuan an lu thingin, Ehei, nang Pathian biak inhriata ni thuma sa lehtu, intidam la, Kraws ata kha lo chhuk ta che, an ti a. Marka bung 15, chang 29 leh 30. Krista chu Kraws atangin a lo chhuk thei teh meuh mai. Hei hi lo ti ta mai sela chuan Chhandam kan ni thei ngai reng reng lovang, keimahni tan liau liauva thih thlang a ni zawk si a. Kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta a, Isaia bung 53 chang nga.